kan bank account na poisa fix kan du hian bank ka kal kher lawin kan savings account na tangkhan fixed deposit olsam takin asiam mai theya tin bank ka kan kal sim ani point savings sa olsam te kan deposit ai khan fixed deposit chu boy pui alo ngai deuh hleka hun te lo he a thok tu ten lo buaya chu chon hun tam tak ala thina chu wangin kan account na kan savings account pa ngai mi online na fixed deposit asiam hi a olsam a ati dan kan soidon ani amma sabera chuan yono kan han lu chi khan accounts ti te he alo om ta a accounts noya hi deposit alo om ta chuan kan lu ta a ti chuan hei fixed deposit recurring deposit ti te lo om pe recurring deposit thi chu voi kata hloma da lawa claim ma da keu na ania ati dan le tangkai na te video danga kan soi to a tun tuma chuan fixed deposit bi kan soi do na wangin open fixed deposit a hian kan kal do na ni amount ti te account ti te lo lang ta a amount ta hian cheng sangkhat ai claim lo angaya ti chuan savings account hi kan yono khan account pani pathum te kan lo register chuan khoi ber khange kanwa lak na tur fix tur kanwa lang tur account ka select angaya ti chuan amount ta cheng sangkhat kan chulu ta kan fix du zat kha sangkhat item lo khani maya chumi nuwa savings account kha kan thlanga keima chuan account pakhat chau ka register awain hei pakhat chau oma in thlang sa a ti chuan anwai hi do you want to fix to be tax saver fixed deposit ti ania hi kan click chuan tax saver tax a ham thatna kan dong do na kan choi lo emo kan choi claim do na ma se ria tu chu hemi hi kan thlan chuan kum nga chin nge da ngai ni kum nga ai claim hei a rule saron ji ka kum nga ai claim a fix thei lawa chuan minimum a sangkhat maximum a nuai khat singa chi kum khata theya chuan a interest chu apa ngai ne nei nang thawa tin a boi thak na lai pakha chu kum nga chunga tan a claim bera thei ta a kum nga chunga tan a kan fix khan laklo thila lo lak chua du don taila a thei lo ani chuwang chuan hemi hi kan thlang don lawa next a kan kal to pang ti chuan a reizong tur years months days alo langa kan du kha kum khata ta na kan du chuan wan kan chuanga thakhat thani ni sari atlem bera ni sari theya ni sari chau po fix theya ti chuan kum som thleng a rei lama khan a fix thei boka kan du ber kha kan thlang mai don ani kum khata tan kan du chuan 1 years a hian 1 kan chuanga ni sari ta na kan du chuan days a hian 7 kan chu mai don a kha kha chu ti khan fel mai don ani ti khan 1 year kan thlang chinanga chuan he noi hi view interest rates a om ta a ta hian du chuan kan en ma support thei ani kan han click anga a interest ka he lo lang ta a rei pau le hloka 7 days to 45 a chuan 2.90% chawina pung don ti na nia 5 years to 10 years a chuan 5.40 tiang khan a rei pau le apung kha a ret kha a tha kha kan en photanga kan du chuan khami tang khan kan du ang chen po kha a fix thei ani ti chuan kum khat kan thlanga kan next sang quarterly le at maturity lo lang ta a anung chunani ta a quarterly kan click chuan a interest kha thlathum dana kan savings account na aron lu zel don ni pung kha at maturity kan thlan chuan kan account na ron lu zel lovin apung kha tikhan ain call zelanga a mature huna a hlomin apung kha om don ani chu a mature huna ta na kan thlan khan a hlok set zok thina a chan chu a interest claim lo om kha a capital angin tikhan a om chho zel ta a capital kha apung set ta a quarter tin khan chu chuan apung kha ati tam set ani amai ro chu apung kha
man chopatan te kan lo du ni chuan poisa tam thama pe chuan du chang lo om thina khating ani chuan quarterly kha kan thlanganga ani lem lo chuan amateur huna hloma lo lu tura thlan kha a hlok zok ani chu kan du zok kha thlan to mai turani chuan kan du zok kan thlanga kan next le a hei interest turte chang khata chuan somnga pakhat lo pung don ani kan next le anga auto renewal amateur huna engei du ti ni ta auto renewal kan thlan chuan a interest le a capital zong nen khan ama in renewanga in fix thale zel don ani chuan credit to account kan ti chuan a interest le a capital zong kha amateur huna kan savings account na aron lu don ani automatic in renew principal and repay interest kan thlan chuan a interest zong a kha kan account na savings account na lo lu tanga a principal zong kha in fix thale don ni automatic in chu adang lam na helai pathum hi nia kan du ber kan thlangang credit to account ka thlang ta a ti chuan hei lo lang thlata a amateur hun tu te amateur huna lak chu thei za tu te sangkhat somnga pakhat ania ti chuan I have read and agreed to the terms and conditions hi kan zu klikanga confirm ti khan kan zo der okay kan klikang ti chuan mature ma in damlo na thila mo engemo emergency amamo na kan lo nei pon heta tang tho hian ti khana close le ngal theya khami account kha kan han click khan a noi hi close fixed deposit ti lo oma kan han click anga okay kan tianga ti khan kan confirm anga kan savings account na alo lut le mai don ani ti khan all sam takin fixed deposit kha mani na hon theya siam theya chuan du huna akhar thei bokani a close theya emergency a mamo na kan nei chuan kan du huna khata tang bok khan a close le vek thei ani